Emmanuel Lalremruata a tir atanga zai thiam ka tih tunah hian a zai dawn a ni. Ela, eng hla nge rawn sak dawn le? Aw, zaninah hian Pu Wellborn Manor Lalremruata hla phuah When You Go Home tih chair putin a sak kha ka Umm, lung a va ti leng ve, chair put i sak hun lai khan sak pui ve nasa thei. Rawn sa dawn ni. Eh, i, a, i rawn sawi rual khan maw I rawn sak dan tur leh i aw a rawn rik chhuah dan kha kan lo feel nghal thin a. Chutiang kan lo feel ang chiah chuan rawn sa chhuak rawh aw. E ka lawm e. E a chu ai mawi te pawh chuan a ni mai thei tawh tha thei ang berin aw. Ani hi chu views ngah pawl a ni zel a Instagram ah te YouTube ah te pawh. Thil pakhat ka lo notice chu Emmanuel hei fing ka tihna chu Contestant dang zawng zawng chuan judge te an en vek. Mahse Emmanuel hi chuanin camera hi min a rawn en a, chuvang chuanin a zai lai khianin mipui min en reng a ang. Ani hi chuan judge te en ve lo, camera hi rawn en daih Emmanuel hian maw. Chhai lai lungdi. Khi camera en avang khian khita camera angle atanga lak anih khianin hei lehlam pang a hawi daih khi maw. Amaherawhchu khi khi a tha ka ti. Awm a, Ngaihthlak a nuam bawk a, hahdam thlak khawp mai a aw zawng zawng nen khian u. Fam khawpui ka lawi ta e. Nia khatia rawn tih zeuh kha tha ve reng a, chuan chu hla kha tian a plain ve ang reng reuh sia ka sawi thiam danin maw hetiang a rawn in show off keuh kha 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 a tha ve reng mai. Zirlai ho bulah pawh ka sawi thin a, nakinah degree in nei anga Mi sang tam takin degree nei dawn a ni. Amaherawh chu khang degree nei tam tak zingah khanin eng nge i danglam bikna tih ang deuh khanin Emmanuel-a pawh hla cool aw soft pawh rawn sa thiam tho. Amaherawh chu khang zai thiam tam tak ho zingah khanin eng nge a danglam bikna ah khatiang khan rawn in show off zuai ang khan kei chuan in ka ngai a ni. Khatiang aw tikhianin judge te en leh chiah a fing hle mai audience connection kha aw i Tunge hrilh ang aw? A hrilh tu tu pa nge a hrilh tu nu hetiang a camera rawn en tur a tih khi khi a tha ka ti khawp mai a chhan chu audience te hianin keini viewers te hianin a lo feel ve vawng thei a ni chuanin khimi Emmanuel a a zai lai Emmanuel a zai lai ka rilru a thil pakhat lo awm bawk chu khawimaw ni tlai ni tla tur evening ride maw tlai lampangah motor in han ride ila chuan A zai khi han play ila chuan tlai ni tla tur aw zawng zawng nen tlemin i favang thlasik lampang kha tlemin rawn hnai deuh hlek bawk se eh a nawm dan tur chu aw a kha mi kha ka lo dream bawk a ni. Awm e. Emanuela eh Lawmthu sawi deuh tawp chin in ka hria in zai zo sanin chu. Lawm e kei zawk deuh. Chutiang vel khawp chuan umm ah Mizo Idol i hlawhtling theitu tur zinga mi i ni dawn in ka hria nangmah hi. Hei chu a dik reng gaming hi a sawi sual lo hei chu dik ka tih pui. Kan infak na lutuk lo ang chu maw. Kan infak a i lo chhiat pah anih chuan i ni leh lo tihna a ni mai dawn a, a lawmawm khawp mai hei zai hi a ngaihnawm a. E thil dang daih chu gospel i rawn sa thin a, zaninah lenglawng i rawn sa ta a ni. Lengzem sak tumna te nei em? Aw, kan inbuatsaih A that chu. Aw, chu pawh eng pawh ni ta se, lengzem i sa emaw, gospel i sa emaw kei chuan ngaihdan ka lo neih chu nangmah hian cross platform an ti tun tawng tunlai tawngkam takin hei Mizo ah chuan lengzem sa leh gospel sa hi a satu kan hran ang chiah hian a ngaithlatu pawh hi kan inthen deuh a nih chu. Mas A dik reng a lo chik ve ke hming a hi. Ten ang hi chu gospel pawh sa la cafe ah te pawh an play peih ang a, tawng mawi lo ni lo se la zu hmunah pawh an play peih ang gospel pawh sa la. Zia. Chuvang chuan eng hla pawh hi sa la khawi hmunah pawh hian ngaihthlak nuam thei tura zaithiam quality i nei in ka hria kei chuan kan ti nge. Lawm tak zet. Dik ve reng mai. Nia, ngaihthlak a nuam khawp mai Emmanuel Remruata hi a tir atang pawha zaithiam ka lo tih ve kha a nia. Chuan views pawh ngah thei khawp mai a, en tu ngah ber nihna in round dawt a kai lo a nih pawn a zaithiam leh zai that avang hrim hrim khianin top ten chu a tling dawn chiang sa in ka hria kei chuan. Lehkha tih zawng kha Emmanuel bik tana hian react theih chu ni se video leh a inhmu leh theuh dawn a ni. Oh!